Khawvelah hian mihring 7.8 billion vel kan awm niin mithiamte chuan an sawi a. Heng zingah hian Kristian chu 2.3 billion vel kan awm niin an sawi tel bawk a ni. Tun tuma kan video ah hian khawvel ram hrang hrang zingah eng ram te hi nge Kristian tamna ram kan thlir ho dawn a, an ram mipui za zelah Kristian tamna a ni dawn a ni. Sawmna, Paraguay Paraguay hi South America khawmualpuia ram pakhat a ni a, Argentina, Brazil leh Bolivia te nen ramri an inṭawm a ni. He ramah hian mihring nuaih 71 chuang hret an awm a, heng zinga za zela 96 te chu Kristian an ni. He ram hi sakhaw zalenna ram a nih angin a khua leh tuite pawhin an sakhaw duh ber an vuan thei a, an duh phawt chuan an sakhua pawh an thlak thei a ni. Kristian awm zinga a tam ber chu Roman Catholic an ni a, anni hi Kristian awm zawng zawng 90 an ni a, Protestant hi 6% vel an awm ve bawk a ni. Pakuana, Greenland, Greenland hi khawvela thlir kar lian ber a ni a, Arctic leh Atlantic tuipui inkar a awm a ni. He ram hi a vawh em avangin mihring pawh chhimthlang lamah deuh vek an khawsa a, a ram chhung hmun dangah erawh chhiar tham lek an khawsa thung a ni. He ram vawt zet hi Iceland atanga an hnawh chhuah tak Erik the Red-a leh a chhungte chuan an luah lum hmasa ber a. Erik the Red-a hi rawng taka tual thah ching a nih avangin Iceland atang hian an hnawt chhuak niin an sawi. A ram a vawt si a, he rama pem lut tura midang a hip theih nan hian a hmingah Greenland a phuah ta niin an sawi bawk a ni. He ramah hian mihring cheng pawh an tam lo hle a, Singa sangruk vel chauh an cheng a, heng zinga za zela 96 te chu Kristian an ni. Kristian awm zinga a tam ber chu Protestant an ni a, anni hi Kristian awm zawng zawng za zela 95 leh point nga an ni pha a ni. Roman Catholic tlem an awm ve a, za zela 0.2 vel an ni thung a ni. Pariatna, Papua New Guinea Papua New Guinea hi Pacific tuifinriat chhim thlang lama thliar kar ram pakhat a ni a. Kum 1984 atang khan ram hrang hrang pathumin he ram hi an awp a. Kum 1975 khan zalenna an lo hmu ve ta a ni. He ram hi sakhaw zalenna ram a ni a. A khua leh tuite chuan eng sakhua pawh an vuan thei a, sakhaw tih bik an nei lo a ni. An ram danpui erawh an ram danpui chu Kristiante zirtirna zul zuia siam a nih thu an tarlang tel thung a ni. He ramah hian mihring nuaih 86 bawr vel an awm a, heng zinga 97 te chu Kristian an ni a. Kristian zinga tam ber hi Roman Catholic an ni a, Protestant eng emaw zat an awm ve bawk a ni. Pasarihna, Puerto Rico Puerto Rico hi Caribbean Sea a thliar kar ram pakhat a ni a. He thliar kar hi kum 1093 khan Christopher Columbus chuan a hmu chhuak a. Hemi hnu hian Spain chuan a awp zui ta zel a, kum zali chuang zet Spain awpna hnuaiah hian an awm zui ta a ni. Spanish-American War a USA a chak tak hnu khan inremna Treaty of Paris ziah a ni a, hetah hian Puerto Rico chu USA hnuaiah a awm zui ta zel a ni. USA hnuaia a awm zui kan tih hian unincorporated territory angin a awm a, hei hi a awmzia ber nia lang chu USA hi an ram inrel bawl dan zawng zawngah a inrawlh lem lo va, eng emaw chenah thuneihna erawh a la nei thung tihna a ni mai awm e. Kum 2017 inchhiarpuia lan dan chuan he ramah hian mihring nuaih 36 vel an cheng mek a, heng zinga 97 te chu Kristian an ni a, He rama Kristian zingah hian Roman Catholic an tam ber a, Protestant eng emaw zat an awm bawk a ni. Parukna, Grenada Grenada hi Caribbean Sea, West Indies a thliar kar pakhat a ni a, mihring nuaih khat leh sing khat bawr vel an cheng a, heng zinga 97 point thum te chu Kristian an ni. Kristian zinga tam ber chu Protestant an ni a, Protestant bakah hian Roman Catholic leh kohhran hrang hrang eng emaw zat an awm bawk a ni. He ram hi ram zalen, mahnia inrel bawl thei ni mah se, an hotu lu, Head of State, chu Queen Elizabeth pahnihna a la ni reng thung a ni. An official language pawh sap tawng a ni nghe nghe a. He thliarkar ram hi kum 1498 khan Christopher Columbus chuan a hmu chhuak a, a hmingah Concepcion a phuah nghe nghe a ni. Pangana, Armenia Armenia hi Western Asia awm a ni a, khawvel ram hrang hrang te zingah he ram hi an ram sakhua bik atan Kristianna pawm hmasa ber tute an ni. He ram hi ram upa ve tak a ni tawh a, zirmite chuan Isua pian hma daih atanga lo indin tawh niin an sawi a ni. Mihring nuaih 20 pakkaw vel an cheng a, heng zinga 97 point kua te chu Kristian an ni a. Kristian tam ber te hi Armenian Apostolic Church an tia lawi te an ni a. He kohhran hi kohhran upa ber pawl te zinga mi niin an sawi a, kum zapi pakhatna a din tawh kha niin an sawi nghe nghe a ni. He ramah hian ram dang atanga pem lut an tam lo hle a, mihring cheng zawng zawng 98 point khat te chu an pi leh pu atanga he rama lo khawsa tawh te an ni hlawm a ni. Kum 2005 a an ram danpui an ennawnna an siam that khan he ram hi sakhaw zalenna ramah an siam a, mi tu pawhin eng sakhua pawh a thlangin a vuan thei a. Tin, a sakhua vawn lai pawh harsatna tel miah lovin sakhaw dangah a inlehsan thei bawk a ni. Sakhaw hrang hrang vuantute zalen takin awm mah se, Armenian Apostolic Church an tih hi chu an la dah pawimawh larh thung a, pawl dangte chu khuahkhirhna tlem azawng an chungah an la zam sak tho a ni. Palina, Greece. Greece hi Europe khawmualpui chhim chhak lama awm a ni a, he ram hi ram lian tak ni lo mah se chanchin ngaihnawm tak tak a nei thung a ni. He ram hi Western civilization ṭobul ang hial te pawhin an sawi ṭhin a, a dik pawh rinawm hle a ni. He ram hi sorkar kalphung kan hriat lar em em, kan ram leh khawvel ram hrang hranga an hman zui tak democracy lo pian chhuahna ram a ni nghe nghe a ni. Hei bakah hian Western philosophy te, Western literature te, historiography te, political science te, scientific leh mathematical-a major principles an tih te lo pian chhuahna ram a ni bawk a. Hei bakah hian Olympic Games lo pian chhuahna ram a ni nghe nghe bawk a ni. He ramah hian mihring nuai za chuang an cheng a, heng zinga za zela 98 te chu Kristian an ni a. Kristian zingah rau rau hian Protestant an tam ber a, anni hi Kristian za zela 97 point thum an ni. He rama cheng mihring zawng zawng zinga za zela 98 te hi Greek an ni a, ram dang atanga pem lut Greek mi ni lo chu za zela pahnih chauh an ni. Greece ram huam chhungah hian thliar kar 2000 chuang zet an awm a, heng zinga thliar kar 70% te chauh hian mihring an cheng thung a ni. Tin, an ram mipui za zela 40 te hi an ram khawpui Athens-ah an cheng bawk a ni. Greece hi khawvel ram changkang dangte nen an danglamna pakhat chu tar chawmna in an nei mang lo khu a ni awm e. Pitar leh putar kan tih te hi a tlangpui an thih hma chu an faten an enkawl zui a, Mizote nen pawh kan inanna lai tak pakhat a ni awm e. Nipui laiin Greece-ah hian a rama chengte aiin khualzin mi an tam thin zawk a, hei hi a chhan chu hmun nuam tlawh tur a tamin hmakhawsanga mihring sul hnu en tur tam tak a awm vang a ni awm e. Greek tawng hi khawvela tawng upa ber pawl a an sawi thin a ni a, kum 5000 chuang a upa niin mithiamte chuan an sawi a ni. Kan hriat tel ve atana tha chu Greece tih hi an ram hming tak tak a ni lo a, an ram hming dik tak zawk chu Hellenic Republic tih a ni. Pathumna, Romania. Kan hriat angin Romania hi Europe khawmualpuia ram pakhat a ni a. He ram hi Central, Eastern leh South Eastern Europe te inkalpawhna lai takah a awm a ni. He ram hian ram dang panga nen ramri an inṭawm a, chhim lamah Bulgaria, hmar lamah Ukraine, khawthlang lamah Hungary, chhimthlang lamah Serbia, khawchhak lamah Moldova te an ni a. Romania khawchhak lam hi Black Sea kalpawhna kawng a ni bawk a ni. He ram hi European Union a tel zingah mihring cheng tamna ber parukna a ni a, mihring 20 million vel an cheng a ni. Mihring cheng zawng zawng 98% te chu Kristian an ni a, Kristian zingah hian Romanian Orthodox an tih te chu an tam ber a ni. Anni hi Kristian awm zawng zawng 81% an ni a, Protestant ten 6 point hnih niin pahnihna an hauh thung a. A pathumna chu Roman Catholic niin anni hian Kristian awm zawng zawng 5% point khat an hauh ve thung a ni. He ram hi sakhaw zalenna ram a nih angin an sorkar hian sakhaw duhsak bik a nei lem lo va. Hei vang hian Kristian ni lo, sakhaw dang vuantute pawhin zalen takin he ramah hian an sakhaw vawn ang ang chu thlamuang takin an vuan a ni. Romania hi Latin thumal Romanus tih atanga lak a ni a. A awmzia chu Roman Empire khua leh tui nihna nei tihna a ni awm e. He rama an tawng hman chu Romanian a ni a, he tawng hi kum 1700 bawr vela upa niin mithiamte chuan an sawi a ni. Pahnihna, American Samoa. He ram hi South Pacific tuipui a awm a ni a, he ram hian thliarkar panga a huam a, chung zingah chuan Tutila thliarkarah hian cheng an tam ber a ni. An khawpui chu Pago Pago a ni a. An khawpuiah hian mihring sangthum zaruk vel an cheng a. A ram pumpuiah hian mihring si nga sang nga vel an cheng thung a ni. Ram lian lo tak a ni a, an ram zau zawng hi square kilometre 99 chauh a ni a, Washington DC aiin a lian awr a ni. Mihring cheng zawng zawng za zela 98.3 te chu Kristian an ni a, Kristian te zingah hian Protestant an tam ber a, Roman Catholic ten an dawt thung a ni. He ram hi kum 180 hma lam zawng kha chuan tlawh pawh a la ni lo va. Kum 1722 ah Jacob Roggeveen chuan he thliar kar hi a zuk hmu chhuak ta a, a hmingah Bauman Island tiin an lawng captain hming chawiin a phuah nghe nghe a ni. Tun dinhmunah hian he ram hi ram zalen angin awm mah se, eng emaw chen chu USA hnuaiah a la awm a, an head of states pawh US President a la ni vang a ni. Hetih rual hian US President hi an sorkar inrelbawlna kawngah a inrawlh teh chiam lo va, an boruak tawn dan a zirin an ram rorel khawl te hi chu a thiat thei thung a ni. An Parliament in dan thar an siam a nih pawhin US President in a pawmpui hma chu a hman thei lo bawk a ni. Pakhatna, Timor-Leste Timor-Leste hi Asia khawmualpui chhimchhak lama ram pakhat a ni a, Democratic Republic of Timor-Leste tia sawi thin a ni. He ramah hian kum singli sanghnih kal ta atang khan mihring an cheng tan niin an sawi a. He ram hi ram pahnih, Portugal leh Indonesia ten an awp thin a. Kum 2002 khan ram zalen, mahnia inrel bawl thei a ni ve chauh a ni. Kum 160 atang khan he ram hi Portuguese hoin awp tanin kum 1975 thleng khan an awp a. Portuguese ho awpna hnuai atanga zalenna an sual chhuah hnu, a ni kuana lekah Indonesia sipaite chuan he ram hi an thuhnuai an dah zui ve leh ta a. Tichuan zalenna pumhlum chu kum 2002 khan an nei ve ta chauh a ni. Kum 2015 inchhiarpuiah khan an ram mipui zawng zawng chu nuai 11 bawr vel an ni a. Heng zinga za zela 99 te chu Kristian an ni a. An ram mipui awm zawng zawng deuh tho chu Kristian an ni tihna a nih chu. Kristian zinga tam ber chu Roman Catholic an ni a, Protestant pawh an awm ve bawk a ni. He ram hi sakhaw zalenna ram a ni a, ringlo mi tlem awm ve te pawh zalen takin he ramah hian an sakhaw serh leh sang an khawih thei vek a ni. He ramah hian tawng 15 vel an hmang a, tawng hman bik erawh pahnih an nei a, Tutin leh Portuguese an hmang thung a ni.